Nula chelo le leitling tak Marisa hi mi hausa le hlotling ni bok Chris nen anin nei a hnai to hle a Marisa chu mo thoma in thua mekin anin nei na hian thuruk danglam tak tak aum ti asoya thuruk pasarina phei chu game ten om tak an khel thin niin ati chak berte jinga mi ni kum khat liam hnu chuan Marisa ten upa chu hlim takin anin nei tluang phiana an pa hi ukil thil ti thei tak niin Marisa aduat thiam hle mase Marisa hian ina tom reng chu aning thin ema zai thiam le thlaphua thiam tak ni achak hle khochunga cafe sang sanga te chuan azai ve thina stage lian zo ka perform chu adu thu samani music a hlotlin na a mu thei mai lo wangin pasal thatak nei ma se anun chu thoi pik thlak ati thin khop mai ani kha chu an office a Chris eitur avaken saka an panu lowom ve in Marisa chu deu so takin an tongkhum vela afa patan adu vak lawani hemi hnu hian Marisa chu pa ka kalin asak le tur hla a phua mela zai in ti siakna telvete aril ruk dewani ati tur shelo chuan puitling film te a thlir kual vela parka chuan mi pakhat slate ron langin Marisa thilen chu aron hmua anui deu var a phone ron ri in chhana tumlai chuan Marisa aron le hoya azak ril rukhop mai slate chuan mit siai zawin akal sana Marisa chuan an pa kholin zanria tan enge ai du zonga zot heti lai hian zuin chungin mi pahni an lo ti mola a thian pa kal hnu chuan Marisa alam pana ron kal chu uluk em hian alo thlir renga an ma tak dingin zuin puya soma Marisa in adu lo thua an chan chuan polui atum tamai chuta slate ron langin Marisa chu kalsan ngal turin atia a thian pa nen ngai dam an dil hnu chuan an kalsan ta ni slate chuan helai pa ka hian nangma chia kallo turasin mun nuam deu ka hriani tin a phone a chu saka a number a chutlu hnu chuan corporal club a kalve turin a soma mun nuam takani thu soi zana Marisa muhil chuan amu manga slate khan ram hnuaya alo puwa hla a phua lo wangin amonga alo hlap shrep mai bedroom a chuan Chris ron lutin an nu chuan ama amu manga a hmuemo tin an fop vela an nu an kwa chuan alo nui or Marisa in amonga aben tir nge a mase Christian hetia omvel hi a phur ve te chiam lawani atoka Marisa in slate avamis khol zuka alak chuan abele chia ngambok silo heti lai hian slate chu afapa nen an lo in fiama hemi hnu hian Marisa chu aunau nu police in aron tloa paper pe in Marisa zaina ti larna turani Marisa chuan corporal club chungchang slate soikha hriat chiana chak thar thuta interneta a search kwal velai chuan Christian an khua district attorney no pangber ani thuai tur thu aron shila an boss na atanga abana wagin Chris hi mitam zokin an pu ai o tur hian an duni Chris chuan chung kopoi mozia shrilin fa nei nge adu to thu a soi chuaka mase Marisa chuan ala in pai chialo thu soin fa an nei ma ngeya music lama hlotlin na mu phota duni Chris chuan a thil tum wanga malampan lava om reng chu adu lo thu shila a thil soi chuan Marina adeng na hle an pani chuan anin hau chun zoma hemi hnu hian Marisa in corporal club chu avazong hmua Olivia nen in mel hriatin Marisa chu alut ngam chialo chuta slate aron thleng ve chia Marisa hnena chuan hlo tura lo ti hrilin thiam takin an thlem vela anin biak lai chuan Christian aron khol a thu soi wang khan ngai damaron dila sleitan kongkhar lo hongin mei chenuam ti orol aron ri chuak tamai Marisa chu a hlau thong le zuala ka theilawang ti na ho le
Zana Marisa in cafe a khan achung te ma lo zairat rata chumi nu chuan a u in kumsom ni pakua ini to a fa nei ve toro hanti chuan Marisa in ka hlotlin ma chu kala nei theilovani atiton tona anin hnial lai chuan a pia loka slate lo ding reng mai ron kalpel pain adara achul thuaka Marisa chuan a u thil soipo angai to thei to lo atuk zinga Marisa chu sleitan aron khola zana klapa kal turina som le atira chuan a hnial le a mase atopa chuan a thlem thlu theita Marisa chuan zana klapa alu main anin nei zungbun a phelte te a Olivia khan lo dong sogin corporal night club chu aruk taka chak zong nei te tan ni in anni na dik tak thup bawa hlim taka anlan chuat tir da mun ani ti ashila helai muna an thil ti zong zong hi khotlanga ari chuak ngai lo ti asoibok Olivia chuan Valerie nen ain melshia tira mei chenom ti zong taka lo ti sak thin tu ni Valerie chuan helai mun wang hian a pasal le a hna a chan pha to thu asoya ma se ain chhir chuang lo chumi hnu chuan slate aron langa corporal club nei tupa lo ni reng mai Marisa mulai chuan mei chedang an ompui vela chak ve om takin alo thlir reng ai ngei tu wang hnu chuan Marisa chu ain thiam thei ngang lova chulai mun chu a chua san ta ni an pa nen nu panun an man lai chuan Marisa in zai takin an kwa vela ma se adu thu sa mangin a om thei bok si lo Chris chu na taka thamin avin le tua ra ni hnialiam hnu chuan Sleighton Marisa zai cafe a aron ngai thla a pona tangin Olivia khan thik mel devin alo thlir renga klapa kir lein Valerie ain hlap tir shep hemi hnu hian Marisa in bual pa in slate angai tua zuya zanlaya Sleighton ron kholin Sunday ya klapa khan party a hoi hot tur thu shila kalngei tura ngenin school no pangangin ronin thuamang che atia Marisa chuan ka tiama che ka man phot chuan karon kalnge nge yang tina chang in rinit la ya Marisa chu a pasal chung teina avakala Chris u nau nu in note thar alo nei ani present pe in amark ti thave viau ma se Chris nu in deu so takin alo tong khum lea kumsom thum itling ve don to a na po inei si lo an ti chuan Marisa chu Chris nawin a thlawang alo hawa akum chu hring nun kong har sa thun lai tak ani thu soi hemi hnu hian Chris nu in anin leng te chu game khel turin a soma paper semin chu ta chuan pangpara chuang hloma chu huana chuan zong tura ti in a mu masaber chuan dollar somnga an hlo don ani midang an kaldar sang lai chuan Marisa chu aum nanga ya ding renga game chu a khel ve pai thak lo chumi hnu chuan Marisa in Chris nu le anaw in haw awa hmuwa Chris nu chuan a in chei du dan le ami zia angai theilo wangin alo zilani Marisa chu ai ngai to wanga adu zong eng poti se mi mit atling zo don chuang lovina shia a hetiang reng hian kanung don lo ti in klapa kal chu atum ta ni school uniform nen Marisa chu klapa chuan avakal tangeya thil dikati em tia in zotin aw manuam zan lo Sleighton a hmu ve le Marisa chu room shana shruai ngala Olivia in thik taka lo en renglai chuan 1000 thlatamak mai Marisa chu thingthi turina tia chuta apun fel hlimin abeng deuh thuai ina ho hnu chuan Sleighton ben na kha enin anui deuh saka a pasal text le khol po angai sak to lo Chris khan na wangin alo zin bawa Sleighton text ero phur takina chang ngal zung chumi hnu chuan atumram thleng turin zai inti siak na chuan telve ngei atum ta Olivia an ina afapa nen lung chetaka ron langin Sleighton upui hlui alo ni reng mai atuka Chris ron ho chu an nu bula ang bora a text le khol angai sak lo wangani Marisa chuan athil chak berte kha shil vek atuma atong laklo lain lo pot chatin
Chris chuan zailam a soimo atia engtiklai pona thlop reng thu shil Christian anin nei anniversary a district attorney ni tura in candidate atum thu puan atumani annu hena chuan ni zana khongei kal atideu thuta Marisa chuan do thrilin a unau nu nen zanria ankil dun ti soi heti lai hian sleitan afapa Olivia hne na tangin avalama Olivia chuan Marisa muto lo turin atia meichedang aya aduat big zia alo hrekarani sleit chuan lo hnialin midang te ang thawani thua soya Olivia chuan anpa district attorney Thar turania itana hlawomania atilea sleit chuan athu soi ngai thadu lovina kalsan Marisa khana u muin Chris ne na dot soi turin angena zanmasa zanria ankil dun thu soi turin atine Marisa khongei omreng reng anti chuan a soi theilo thuina changa a u ngai a thalo tel engkim minshil ro tin anin then mai a hlawani Marisa chuan thil tam tak angai tua a pasal felle duat em tu a phatsan ringot chu a in thiam lo thar le school uniform hak te kha pai vekin slate message po a chang du tolova an anniversary ni halo thlen chuan press conference a Christian district attorney ni tura bei atum thu chu asoi chuaka an khuwa chuan dan bo chiat na te eiruk na le diklo taka thil ti thin te sukyang ze lin ramhaso na konga ke a pen tur thu soibok chuti lai chuan Olivia ron langin Marisa hena sleitan amonga ben throi lai video aron thona athil mu chuan a thong hle mase midang mua chuan pangai taka lana tum thama Olivia abeidong du thak lo vona message thon lein adot le chuan Chris ka thonang ati nge a Marisa chu hlau thon na men lawa khatin atho ka chamlek lek Olivia chuan bedroom a mu adu thua shil lea anin mu nu chuan Marisa chu video the dara vawin a blackmail zui Olivia chuan slate le keima hi min thunu ni tumani atiton tona Marisa chuan voi khat chia anom dun ti le anche chuan lo shim thu alo soi ve bok mase Olivia chuan athu soi chu a oi lova klapa khan ron kal chhun zomla mase kathu noya ikun to ang atia Marisa in atnial lain an video ti likau ta vozel boxi Marisa chu ai ngei tua boina sa ema atopa chuan amale apasal mual pholo nan athu soi chu apom puya Olivia info zawin inrinia iron kaldonia tina kalsan Marisa chu apasal kianga kalin Chris nen chuan press meet ma thla an la a Marisa chuan ti hian ngai to chhun zomin anuna thil ton to a hlau thon ber trum chu ni ma se chuti rual chuan aveng hokin ain shebokani